Atharawin minron kan vem ni bai lalwalte a thlasang hi aum chukaring ka hlawbio lowa ka chawlo bok rol thar kani lai sangha zakwa somko pasari kum ani le thla chi chu ka hreto lowa kapa te thian horam wak tur chuan lungta kapa puya ten an ho min lam tira kapa puya te thenoma dam lo thinga mana anu loka boral ta hi auma tuna achanchin karan soi tura hi ni pitar thi trep to sahal to lutuk an pon thu thleng ona an lo thut tir dang vek to cherem em mai mit pong vek to chuan milo mel kur mai ni chu kela pek chuan launa chang po thalawin minen chung chu ken ve char char maya kapa puya te ina kalu thleng chuan ti chuan lungta chu kala ina tang ka chuak chu pitar chuan min lo la en char char chu ni in kela pek chuan ka en ve char char maya kong ko e kaliam thleng chuan kanin enani bere launa chang kala hrelovani kapa te thian ho chu jingdar thum vel aram wak tur chuan ina tang chuan an chuaka kanu jin hlan ani awangin kapa chuan kau mai chianen min kai thopa in kal that le angai awangani an kaliam hnuwa chuan kong khar te chu kal thain kan mu le maya ma se thomak tak mai kan hreta tlat mai le tho tha theilo hi ang ka ti ber maya thoring em si thom hi niya atira chuan chung chu kan hre phota ngai that lo na po kala nei chuang lowa ma se kan kong khar chu aran soi ta tak tak mai ni chu chuti chung po chuan mi sual min rok tuma chuan kan langai fana rol thar in lak ngen hun lai lo ni bok nen in chunga tang chuan kain ro sa ve na samaya chem ka wala thul tungei ni engei do tunang huna mi na an lut ngai mi ti te chuan kalo vo ve na samaya ma se thom chuan kian lampan hnekin azwal zel sia kaula chuan a hlau to na samai sia thenom te kan au vak vak lain an hre thei si lo kau hlau chuan min au chul mai bok sia current laum si lo mombati kan chit en bula chuan kau nen chuan kanin en tlok tlok maya ti theila chu kan nei der si lowa kong khar soi vak vak nu lok minute khat po tling lawa chuan karum tuk vera chu aran soi le ta tak tak mai ni chu chuta zat chuan ka hlau hle niang chu ka thawa min mana ka danglam vekin ka in hria chet lawa thei si lo ka ngai thalo chuan mombati nen chuan ka pa panta chuta chuan alom makati em kamun na bul tu ver chu alawin hong ho mai ni kha lau nen harap nen harang lu tukin ka khar ngala engem phejong ka mulowa anu loka kanaute munna bul bang chu aron soi le vak vak maya patling som rol velin kan bang kha an tlorona mati tur khop hian aron rina sa ni maktak main kanaute chu an harmi alo thung chutia darkar khat chung vel miron ti boi hnuwa chuan thom po chu re ve ta jingwa trian ani to boka kau nen chuan kan tho ta lo lowa pona chuakin kanen thi thlai vela mihring sul hnu reng reng kan hmulowa amak kan ti khop mai kapa bula kan soile chuan indoi wang mai mai ni chu ati sam e ta kau nen chuan tun thleng hian kan la sai chuak fo thin ani he thil thleng hi amak ka te em chan te chu karum tu ber kha mihring ban phak chi zia jang ani lowa asang lutuk khatiang khopa in le kong kharin soina sa si kha mihring sul hnu reng reng hmu tu rom lowa patling som rual velin arun tlo ang khopa rina sa si kha kan banga eng sul hnu ma hmu tu rom lo bok mihring ni se som rual tal chu an ni anga yanga an sul hnu hmu theina om hrim hrim bokang kanu chuan ti hian min hril ve thunga in no pan lai kan chang chiat lain pitari te thenoma kanom to lom inuna wina om fo chawa atharawin aron kan ve chawani chu atitani motor accident na hmuna min phartu asoyang hian handa lang maila taxi driver kania zan khat chu thingtlang pa pakhat ka hria chian zat mai chu pa le thian pa ama aya la thalai jok hret tur aizola ron kal hian thim hlima milo phar dinga iman theem milo tia khoilama mo tia ka zo chuan
kan ti na piang ai kalanga poisa chu lungai su nila min zon puila to kani maya tia ka riat lo lutuk lam thil mani se engemoti tak hian ka phoril rup hian maya ka taxi a chuan an ron lut ngala treasury square lampanin kan chuak ve ta roi maya van doi thla takin kan ti don nge vanapa hol kot phe a chuan veng chung duty chu an lo om hlau beka nula han ton chop mai tur mel te zeu po chu anom lowa kan kalta zela bongkon sairang road lama kan phei lea hemi mun bak hi chu kalkatum to lowa ka ria duang chu ka hre toin ka in ria pakhat jok chuan chumi hmuna chuan min kalpui lela min ngak lokanga kan rei lutuk lowang ti chuan iti za zat poisa chu kan peang che thia ma se chuan lam eng mo siamin ka kalsan ruita ni taxi khal zat chu ton ria ta tam du mang take aizol tang ka ho tha zanria kai mek line ka mel riat pakhat hian taxi ma monom thumi ron rila kain siam sok soka kain khal chuak ngala rinai taka kan chuat lai deuh wangin ka let le lama phei chuan zan chu atlai to hle maya dap chua tang hian mi pakhat hian mi lo la ngak nge ngea ka tlai toy ma wangin alo thul ti ti man ma se ke chuan kho har nema mani chau kan isia tin ka som lui ve deuh boka kan kal dun ta ni tut lai kan pel fel chawang tia chuan chukle mai du thumin rila ke chuan kan kal lak lo to pathian zara tluang te in kan thlengang te in ka changa kan kal ta zelani ropui chip thlen ma de wa chuan kongla ya motor pakhat hi lo chia kong zim lai ni awangin hel ngai na thlot om hek lo le kan ngak ve tangot ngot maya kan chua fel me chuan jinglam dar khat alo ri trep to mun pakhat amani loka motor accident na mun anti kan thlen chuan chumlama tanga ron rum thlange kong chaklama tanga ron zuang chuak ti po hriat man lo hian kong lai tak maya chuan tlangwal pakhat hi ron ding hlol maya chu thil thleng mo chuan ka passenger chuan miron bo phei rok maya chu tlangwal mel chu thisen le cher hian a ber nuai maya van vadak chung hian akut veilam a omang hatin akut dinglam chuan min ti din tum ni om takin mi lo phara mi sualom thadu lo nge mi thi tharawin lar niang ti chi karil ruwa om heti hian karil ru chapchil takin ka siam ngala kong sir thei to pin ka dayanga ka hel zo ngang lo ni le kong thanga katlak ai chuan chu pa chu ka su hrei hau lo wang tin van nei thlang takin ama su lo chuan ka hel thei ta rama ka chemte pai ka phora wafin fia ka du ta tlat maya ma se ka passenger chuan a hlau ti chu hai rual ani lowa a khur hlok hlok mai ka hmu chuan ka kaltlang pui ta zo ka ni khuwa kan thlen chuan kot kai thleng ka thla anin chunga lu pa chuan a tok to ka ti ma chu ti khan lo ding ri lok ro atia a hlau tho khatani ti ka hriatin ka khongai hle maya man mo su ka lo ding reng don nia ka tia room chunga thlen fel nuwa chuan ka kalsan ve ta ni jinglam dan ni ri don chi atia chuan kanin bula khel mual ka thleng kong laka milo phar din tum tu nge mai khan kanin kot ka wa chu milo ngak le ta tlat maya tuna zat chuan mishing pa ngai ni lo ti chu ka pom heta pathian zara hetiang thilawang hian ka thi chen hi chete main alatlan chengai lowa chuti rualin thil kalpung pa ngai ni lo hi chu anuam chi alo thung ka pheidu mai bik lowa ka motor te dingin headlight chuan ka chhun ve ta si maya man mowak loin pakhat pahni chiar taila som kan chiar man ve lang tia chuan biakin sir veng hnui lampan kong chuka chumuang chang na kal liam ta ni tharau khobela cheng to lungkham engemaw tak nei chu ani nge yang he thil thleng hi keima tang chuan soi chua ka du mi lo lain ka passenger khan a hlo ema wangin zep theilo china om bok nen min zot hi anum le nol thina tu emo chuan an hriat pha ta ome zeldin thu bol deuh chunga mi then khatin an chui le dan chuan motor accident na tel boral ta tlangwal pakhat pian phung le a mel chumi jana ka hmu dan nen chuan ainang viau ni turani mi thi to tharau run la rangai thei ka hmu ve ngei te soi tura om nual maya padoi zeble phobel ching deuh ten an soi om tok om bok ma se thil then khat hi chu atak hi lo om nge ya
ma se kei chuan hetiang thil hi chete point ka hlau lowa a chan chu ka hmu ve thei china hetiang thlarau roin lar thin ho hian mi an tin a ngai lo tlat ti ka chiang to ka thlasang kan tin a zong hi ram huai ho hian mi thi to tharau ho chopin mi ti thainan an hmang thin ti hi chu ka hriat ve dan ani he thu hi keile keima pathian in puan na bai simal soma leng pui zia tang lak chhon ani e ram huai ka hmu ve ta bai cl hruaya hostel kan online zan khat chu dar som pahnih hnu hlek aniang kamu ka har chu in thiar turin ka chuaka toilet a hlat deuh wangin zan reya chuan kan room zone veranda kan zung mai thina veranda chu sevio maya azom chi achuan chauka veranda chu om boka chauka kongka pui chu ain honga achung lam light le fan chu off lawania kongka bul veranda chuan hostel chokidar amua a tholen zar po chung lama tanga fan tho chuan aron chem fu chang chuan a phelok hlok maya in chunga tanga light eng lo chuakin a en phak lo thim deuh china chi chuan chokidar po chu a khumbula dingin atak sapum chu a hoi kwal deuh ruai hian ka ba hmuwa veranda ko tlanga chuan thu chungin ka zunga ka en renga chokidar chu luma tianga amu theilawani don hi ka tiril rumaya ma se hnu dewa chuan rcc veranda aban tlar phei tur mai kaumna tanga ban panina phena tang chuan kut ringot mai ronlor zok hi ka hmuleta chokidar pa po chu ka hmu to chuang lowa ban chung lama kut ron rol tut atak sa po chu alang chuang hleilowa amak ka ti hle maya kamu tho hlimania kamit vai ni mana tin kamit kanuaya ka in le po chu na ngai reng tho ka jun zo huna ka in chiang ang ka tia ka zung zo ka han tho chu bo ta dai mai le engma dang po ka mu to chuang lo ruma ka lut le maya mu chung chuan ka thil mu chu ka ngai to zuya ram hoi ni nge in ka hria lawan nekin ka thin chu arim zok mani a chan chu kamit muwa ram huai arin lar ngam chu min za lo hle mai ti in ka thin chu tirima ale lama chuan keima om dan dik lo wang po niange ti in ka ngai to bok atuka chuan kan thiante vai ho bula chuan ka soya chokidar chuan a hmu ve cha chuan aram huai ni lowanga a hmu ve lo cha chuan ram huai ni ang tin chokidar chuan zota milo hmu ve ta si lowa an hlau khop mai mani ruma por yak ngam lovin an riak khom ta ni hei hi keiman ka ton nge ania ton riat han soi tura kai ngaya a hoin ti le viau mai thei kei chu ram huai thlasang ti vel hi hlau lo kani bik lowa ma se hlau hle mai la fin fia kher hi ka du thin hemi tumero hi chuan a mel te ka hmulo boka launa chete ma ka nei lowani naute thlain apa ti buai bai angai blues van chong he thui hi kan tho pui vai pa pakhatin min shirania amana soidanang hian kan da mayange Maharashtra state a thingtlang khuwa kharda ti hmuna kapai na tholai thil thleng ania kan thenom chi a hian kumar dinu pa hian oma ama chu rickshaw driver ania annu chu nepnoi dor nga kina ombok anin ne tanga kum khat nuwa chuan annu chuan naw pai tani miom thei em ni lo ma se an pa chuan aduat ve veu thina nagina chuan kumar nu pui chuan fanu hringin an hlim ve ema ni kholo reya an fanu po kum khat apel nuwa po chuan an tong thei ta tlat lo maya an nei zong sengin mumbai a chuan inen tir turin an kal tani an ron hole chu an hlim lo ta em maya tlang kama kan hriat ve dana chuan an no te chu rol ban lo ni amita chem ema tin aril ru chu kim lo na sa hle boka nar thalo nein akal thei po ambe se om to lowa chu tiang chu lo ni awang chuan pa chu a mela thinrim na hlir langa biak ngam po ni to lowa anu po chu chhun jan zom hiana trapa chua chapa an van toina athua ni na turin andor nei ve chhun la chu an la rok sak zui an paril ru hale mang ang chuan zu in na sain zantin in hau thom chu kan hretareng maya
zan khat anin hau thin rim chu an pa chuan naute chu rek hlum tamaya an ni hloringot nen chuan chom zo don lova ain ngai wang ani a hlau thong le si chuan an nu chu vo betin an fanu thi dan dik tak chu tuma hrelo turin atia midang bula chuan an naute chu lungphu chola thi ti na soita ni hunte liam zela an fanu thi na po thlani tlingta zan khat chu zan rei to patling hlaumang angri kan reta thut maya kapa ne jon rang takin kan tlan pheya kumara chu mel hlau thong tukin bedroom lama chuan lo tom reng maya a khor dot dot maya thanina bol hu vek mai bok a chan kan zo chuan engma soidu bok si lo kan ti ngai na hrelo chuan kan thiamang angin kan thmuana kan ho san le taringot mai ni chumi zana tanga ni thumaral chuan nu pui chu an khuwa a ho ta dai maya a chhani ro kan hrelowa ti chuan kumara chu amai nom ta zuwa in renga a rui buai changin hlo nei ti hria takin aw ruai thina a changin local ta che ingam chuan ti te nen ro savak vak thina thakhat dang aral le me chuan tu khat chu kan kholuya kumara ruang chu amit mu chuak vekin a hamai zong zong po bal vekin an charta ni chu kei point turin ka zukal veya a thidan chu mihring kuta ti thei chi zia zang ni lawa police in investigation an han ti char chara a thidana rin hnel tura wang hleya atopa chuan anupui an khuwa ho to chu rin hnel om ta berin an hria an kota ni ti chuan anupui chuan a pasalna an fa chunga thil ti zong zong te a soi ta veka a thidani ro chu engma ata lang lo thung ram huai kota lian zuala kawani bai kelal dola private lian zuala mual cheng khuwa om taite sena battalion ami chu safer camp old camp tian huwa chuan buka howin anoma pubuka chuan quarter master in charge line camp pa chuan commandarin auma tu khat chu lekha poimo tak camp pa an commandar lekha tur chu alo thlenga heti lai hian commandar chu zo tui thiang camp pa training anei lai nia pubuka chuan zuala chu lekha pe turin atira zuala chu rifle king na kal ngala an commandar lekha pe zo a hole lama chuan kongsira hian thoma hreta thomrik nalama en chuan kei pui lian zet mai ama zuan tumalo bok in ring tak mai chu muta chu vele rifle chu rang takalotin thing tuai chu a phena sakei chu a chal tak mai a chuan kap ta ni kei pui chu kong thlanga ale thlanga la atlakna chuan tal zui ngal tanok nok maya a thau zui le tamaya a konga chin chunglam chu mihringa aron chang tamai mihringa aron chan vele a chuan zuala chuan adar ding lama hina ka sak le ta kei pui chu hliam na tak tuarin ain sa seng le ta ni thingdol kung thlar lian tak ngengin a thuwa sakei chuan zuala chu thin rim tak mel hian a en kalmaya a chala ka sakna hliam atang chuan thi chu a chuak zung zung mai bok chuti lai chuan zuala chuan a hnuta dinglam chuan a hnuta dinglama chuan a ka sak leya a rifle chu lot lein a hnuta vei lama chuan a kap non le ngal maya rifle magazine a chuan silai mu pakhat chawa nei to kei pui ka hlum mai chi nia a hriat lo wangin zuala chuan a trin san ta ni zuala chu kem pathlen chuan adam lo zui ta ngala adam lo lai chuan ram huai hi abula lo kala ani chu thurip tak tak an siam saka kota kal turin an hrila an hrilang ngein ram huai kota chuan chumini chuan an kal ta ngala asakei ka chu ram huai lal khon bol upamin hi lo ni achala ka sakna lai chu aser do maya ani chuan enga tinge min ka tina zota zuala chuan nangka ka phlei nem che sake lom kha ka ni tina changa mihring ka chan hnu point min la ka pani kha halo tia lian zuala chuan ram huai ko ta chuan thiam a chang zo ta lo wani ram huai lal fanu chuan lian zuala chu angai zong ta em a zuala chuan ram huai ko ta thiam chang lo ma se ram huai lal fanu hian a chan tata a hne na chuan nupuya min nei la heng thil thei ka peang che email ma ten an mu thei lawang cheanga record tha takin enga officer lian takin yang tin idu du sa ka ti rang che hatia asaka tur te chu a mulok tir thina ni hetianga zuala anat boy wang hian
tai te sina battalion chuan an buai pui em maya tir ko le upa te chuan tong trai puin tlaiwarin anin kol thina anu fe a chuan angai zong tu ram huai nula chuan zola chu atrin santa a tha chuak le ta ni zo tui thiang kempa mezor zama lunglei lama a training line thum khat chu kempa tanga khothlang lama manei charkengin sakhi chang turina chuaka tlani tlak don hnaya chuan a sakhi chana chhaka tang chon sabom lian tak mai lo chuka a thutna hnuai sabom na lo thlen chon sabom chuan zama chu han en chowa sabom ni sia mela chuan sakei bak nei ang bok sia sabom na kalsan hnuwa chuan kem lam chu pantani a hnuwa po a sakhi chana lama chuan zama chu aram wak non le ngai to lowani ram huai pakhat kalkonga thu keima nge naka tonania are deuh to na in cancer ve reng rengang chu khwal khwa ka omlai a khoming le veng chu soilang khel lovela kaute honen ina kanom thapa zan khat chu kaute nu pa hian kom thlanga kan juk leng lu nge ilong hak da che min tia ala ma deu wang chuan kang hak ta ni tv kaina keima chuan amai ro chu an leng rei ta zek sia dar kon hulama chuan ka hlau ve tanta rei ro te ka lo nga kanga anu la ho lo chuani chuan ka juk ka lang ka tia dar som hnulo apo anu la ho thei si lo anu rei ro te amba thar vel ambora chuan thom neu neu ka hreta kauten yang anu ho to ni don chu ka timaya nau ena po ka en lowa in la huai mi ve shim shim hi kan ni rewa ma se thom chu rei lo te a re le ngal mai sia kaute la chu anu lu reng reng bok si lo nuam lo tiru tak chung chuan kongka hong chuang lo chuan ong te reuh te hi oma chutrang chuan ka bia tuma ka hmuta reng reng lo anuwa chuan ka hlau chuang mi lowa ma se enge moin min mola ka om chu nuam zan to lowa dar som pakhat lo ri to kaute chuan min wa han ngai tu lo em ka hoya wang hian an ngai ngama niang ka tiril ro na maya anu rei vak lowa bang beng ri mai po ni lo achuka chukri ka hreta heta zet hi chuan ka thawa min man veya ka thin chu a phu ve na sangei mai keima chau om ka ni wang khan ka hlau ve tana ka mul thi po chu ading suau maya thianemo pakhat tal chu om ta se ka hlau te lowanga ma se keima te chau ka ni wang khan ka hlau ta ema are le ngal maya dar som pani ri to ani em to lo ka tia lo na zong som khom chon zu ko ka tumta pon ka chuak chu kan kalkonga chuan mi pa pakhat hi kunchung hian lo thuwa ram huai niang ti ngai na po ka hrelo kan kom chhakpa hi kan kota athuwa athu thina a thian te nga a hrat khop maya kan kom chhakpa chu niang ka ti maya ka zu khoya heta zan rei to nen enga tinge tungei nga ka tia ala kun ringa voi khat ka ti leya chuta po om ngai na la om chara mo hetai ngei tia ka ti le chu aron hoi chawa a mel kha mak top aron nui khisu maya ka hlau lu tu ringut ka tlan thako na samai le kau thian te na chuan thori bar chungin ka tlan lu ta anlo la ti tuilu tuk ti chuan thilom zia zong ka soi ta veka kan vai chuan kan kal chhole ma se alo le to mi lowa maktak mai chu a thutna kha bel khuar veka a thutna lei kha a hnip bik po ni silo khata tang kha chuan ompo kanom ngam to lo hiala mun ta kanin son ta dai ani